Ramhuai ka phur kum Thlahrang che don ania ma se amani a ka lekha dona chuan phai lama ka BD certificate January thum a Thawnthu angai nge awangin kum Thlahrang che ve talo chuan aizol lam chu ka bike pulsar DTSI 180 chuan ka panta a engma ril runam lo na nei lovin ka tlan zela selling ka thlen chuan hotela chote ka ya chuan dar sari vela ka chuak le ta hun puilai ane wangin motor to tur a manglo ati thei ome le lama chuan khawar thlak viau ma se atan chak theya anuam zokin ka hria chutia selling khuwa ka pelfel nu thuiwak kal tlan lo tia chuan kong chaklam atang hian kaming hian minun outlet mai kain ngai tu a mi tran pui ngai anom aniang ti in ka bak chu ka tiding chota ti chuan ka ngak tar ngot maya kong chaklam atang chuan lung alo tla era thil ron chuk chu om nge ya ka hriat chian chu ka hnunga chuan mihring ni lo hi ading ani ti ka hre thei ti chuan ka ngoi renga ka hoilet ngam to lo chu thil chu muang changin anung si ta chuan aron lon chowa a thu ve taran maya ti chuan kanin phur chu ani tareng mai lo na men lo ka neya ka ril ru in le ka tongka in ka tong trai ba ka ne na te ka puanga chutia thui vak lo kan tlan nu chuan aron tonga ka ming chu dari ka nia helai muna hian kumnga kalta vel khan ka thia atia tu nu a ka ngai tu hian ka chasual lo kha amak ka ti ani kanin phur ta zel chu ani a rei vak lo nuwa chuan wala ding te ka sol ka thlau atia ke po chu ka ding maya chutia achuk ti ka hriat chuan rem changa la in tlan ka tum ngala ma se arangin alo thu fel le man der makdeu chu kong chuk zonga tlan kan ni a gear number 1 pon po tong angai arit khop mai chutia kan tlan zel lai chuan aron tong le a wala mai pol idu em aron ti le a ke chuan du e ti in ka changa bike chu ka ti dinga achuka kong thlang lama chuan aliam thla a chu rem changa la in ka tlan tawak a anu re lo te a chuan in som bor vel omna hi ka thlenga zandar som pani vel ani to awang in anlo re thiap to maya ti chuan za po don lovin in hnai ber hotel chu ka kai thowa zan ria zinga kalle mai ril rukin ria ka dil ta top maya mutna vel ka siam lai chuan kota chuan gypsy hi aron dinga aizol pantur an lo nia chumi te chuan zu te la in kalle mai antuma kain ngai tu a naktu ka thon ngei tur ka nei boxi a an ni hi zui ve top mayang ti in zui tur chuan kain siam ta zoka an hnunga chuan tlan ve zel in tui rial peng an thlen chuan an dinga an zulak te chu an ina dar kar khat an din nu po chuan kal chu an la tum lo mel si a ti chuan a hla to lowa ka kalsan top mayang ka ti a ka tlan zela tui rial peng ka pel nu fe kong koi lo om kan kual che bike headlight in a chun le che ti chuan a hma a kalo phur nu kha ka hma tak kong laia chuan alo dinga a sol chu alo khaya engtinge ka tlan pelpo ka hreto lo kani te in ka thleng chu ka dam lo ngal chara engti ziange ti a Mizo in ka soingam box hi lo ka mai mi chin in kha pitar mel kha ka muzel bok nen a hriom tak set ani ka bike an han ena as pocket a zoom pathum hi alo bal vek boka rit ve tak chu ani ti chuan ka ti turte ka ti zo nu chuan ka unauten min thla a ka thil a chuk na mun huan ming ka chin chi atanga chuin ka phut tan na thleng khan kilometer som panga ve lai ani pur thui ve tak chu kani